Awle, tunah hianin Doctor Mathlana zawhna an zawt dawn a, chu chu kan en ho dawn a ni. Pu Speaker, Higher and Technical Education Department changtu Minister zawm tak chhan atana ka zawhna star question number from li leh pathumna chu hei hi ni. Mamit Government College ah hian District pumpuiin an chhawr tangkai theih tur Science subject dah tumna a awm em? A lawm loh chuan sorkar hian tlawngthlang faten zirna kawnga hma an lo sawn ve theih nan hma min laksak thuai thei angem tih ka zawhna a ni. Chhang turin Higher and Technical Education Department changtu Minister Doctor Vanlalthlanai lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Hei House zawm tak Member Engineer H Lalzirliana zawhna chhanna chu hei hi ni e. Nimin atang khanin an rawn sawi thin a, member zahawm tak tih ai chuan he house zahawm taka member tih kha a tha daih zawk a ni. Mamit Government College ah hian District pumpuiin an chhawr tangkai theih tur Science subject dah tumna awm em tih chu NEP 2020 hman tan a nih tawh avangin sawrkarin engtinge hma a lak chhoh dawn tih sawi theih a ni rih lo tih a ni a, a bina a. Bihna khi a chhan hma khian NEP tih kha chu National Education Policy 2020 a thar India ram puma India ram puma hman tan a nih tawh vang a nih hmel a ni. A thui deuh hlek a, a zawhna kha ka chhiar tawh lo meng a, a bihnaah hian kan sum dinhmun en chunga hma lak tum a ni ang tih a ni e. Lawm awm e, zawh zawh belna awm em? Zawh belna zawt turin Champhai North bialtu member zawm tak Pu H Ginzalala in lo sawm ang. Awle Pu Chairman ka lawm e. I Champhai khawpui hi hma sawn zel a, population ah te hma kan sawn chho zel a, Mizoram ah chuan khawpui lian pathumna kan ni mek a ni. Chuvangin zirna sang zawk te pawh kan mamawh em em tawh a, chuvangin post graduate zirna te, PhD zirna thlengin awm thei se tih hi kan duh khawp mai, kan dream a ni. Chutiang chuan sorkar hian hma min lakpui thei ang em? tih hi ka zawhna a ni e. Zawhbelna. JJ te pawh khian an phar ve tho a ni zawhbelna kha amarawh chu. A zawt turin Tuichawng bialtu zawm tak Pi Prova Chakma. Zawt. West Tuipui bialtu zawm tak i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Sawi takah khan kei Tuichawng ka ni lo a, 35 West Tuipui ka ni e tih kha kan. Sorry, min ngaidam. Nia, kan kan Speaker hi nimin lamah te pawh khan in rawn sawi tawh thin a, a che nawi hi in ti thin a. Nia, khi te pawh i rawn ti sual leh keuh keuh thin a. Tuna i kan Higher and Technical Education Department chhana tura ka duh pakhat chu Tlabung Higher Secondary School Chemistry Lecturer dah letna tur order cancel a nihna chhan min hrilh thei em? A dah thei a nih chuan dah tum a nih chuan engtikah nge tih kha. Tunah hianin chin a sawi tawh ang khanin Pu JJ te pawh khan an phar tho a ni. Amaherawhchu tunah hianin zawhna neitu an zawt belh ang a, chhan chu zawhna zawh belh nasat lutuk pawh kha thil dang zawh tur an tam avang khanin chhan zawh vek sen kha a ni dawn lo va. Aw, zawh belhna zawt turin zawhna neitu i lo sawm ang, Pu H Lalzirliana. Pu Speaker, ka zawh belhna chu hei hi a ni e. NIT Mizoram Campus Lengpuia din tur kha a hmun hma te kan Minister zawm tak khan mahni deuh khan a tlawhnin ka hria a. Hei hi tuna kan dinhmun chiah hi min hrilh thei angem? Hemi construction hi chhunzawm thuai thei a ni angem? Tih kha ka zawh belhna a ni e. A kaki khawp mai a, Changtu Minister Doctor Vanlalthlana Theih ngang a chhang turin i lo sawm ang. Pu Speaker ka lawm e. Zawhna zawhbelna pakhatna Engineer Ginzalala zawhna kha Post Graduate Champhai lampanga College ah a ni ber ang chu Champhai College ah din a ni thei ngem tih a ni a. Post Graduate din hi a hau tak khawp mai a. Tin, mamawh dan a zir a, ngaihtuah a buaipui a ngai bawk a. Post graduate din tur hian file a kal a, kan sorkar chhung chuan tih dan ngaihtuah ila tih kha ka chhan theihna a ni mai a. DPNAR ah te file kan han theh lut a, dilna te kan theh lut a, chumi ah erawh chuan engtingin nge a kal zel dawn a hriat loh a, post siam belhna tur hi chu kan dil kan dil a, a thlen chin erawh chu kan hre theuh anga pawisa kan neih loh avang ten reject leh te khatianga enge ni polytechnic lamah te pawh Champhai lampang pawh kha a awm a nia, kha pawh kha file kal tawh te rawn ti let leh te cabinet meeting ina an kal tlang tir tak lo te a awm a, chuvang chuan kan lo hria ange tih bakin ka chhang thei lo a ni. A pahnihna ah Pi Prova chak. Khimi khi a sawi zui zel hma khianin a tha ka tih deuh chu ih an tih theih loh tur ang chi hi sawi an tum lem lo leh an tawng huai lutuk ngam lo thin hi hei an ti thei dawn chiang a ni tih an hriat hma lo a an tawng huai ngam lo hi hei hi a tha ka tia an inveng a chhan chu ka lo ti ang an tih tawh a hnu an tih leh theih loh kha chuanin a hnua mina an beih let lehna mai mai tur kha a nia khitiang an inveng thiam erawh khi chu an tawng huai vak ngam lohna chu tha khawp mai. Chakma he house member ina min han zawhna Tlabung Higher Secondary School tih kha chu School Education Department chan a ni a, nakinah School Education Department kan sawi hunah wind up na ka rawn hrilh ang che. Sawi chu ka sawi thei tho a, amaherawh chu a department chan deuhin kal ila thain ka hria. Tin, a zawhna neitu he house zawm tak member Engineer H. Kinzalala zawhna ah Engineer H. Lalzirlian Engineer pahnih noah kan ngaihpawlh ringawt a ni Pu Speaker. NIT Mizoram Campus ah pathum mawle aw Pu Rohminga nen NIT Mizoram Campus Lengpui kha nia kan zuk tlawh a, chutah chuan ih hma lak a ni a, kan zuk en a, vaibel chhe tam tak sen a nih tawhna ah khan ih hna pawh a lo tlem ngang mai a, Forest Department hian vaibel chhe 22 chuan ih zuk en a, vaibel chhe tam tak sen a nih tawhna ah khan ih. Hna pawh a lo tlem ngang mai a, Forest Department hian vaibel chhe 22 chuang hi an rawn dil a, chutah chuan buaithlak deuh chu hei hi min ngaidam mai turin Forest Department ah kan han ngen a, meeting te kan han nei ho a, Minister sawrkar hmasa a Department dang Minister in pek a lo tiam tawh avangin assurance a lo neih tawh avangin ngaihdam mai kha lo theih lo a, chuvang chuan kan pek dan tur ngaihtuah a ngai a, kan rilru hah khawp mai. A va pawi Vaibel chhe 22 sorkar hmasa a department dang changtu Minister in kan pe ang cheu tiin assurance kha a lo pe tawh a nih hmel. Pawi lutuk tunah khianin an pek ngei ngei ngai tawh dawn leh nghal. NIT nei ngei kan duh a, tunah hian lak chhuah mai te pawh an duh rum rum tawh a, chutiang chuan khu lampang nen kan ti tihna ah pawh thil a awm tawh a ni a, kan tih theih awm chhun chu a penal interest kan pek tur hi min tihhniam sak rawh u tih kha a ni ta mai a, Tunah hian lehkha buatsaih mek a ni a, khu lampangah central lampangah dilna theh luh a ni dawn e. A lawm e. Khami kha kan rawn react deuh bik phawt ang a, Doctor Mathlana zawhna leh chhanna kha ngaihtuahna a ti thui khawp mai. NIT hmaniah pawh khanin a hmunah khanin a zuk kal a, I khami tak kha chu ka react lo a, aw khami tak kha chu ka react lo a ni. Amaherawh chu chanchin tharah te khan ka lo hmu a, a bah ngeiin tikhan a takah zuk hmu a ni. Vaibel chhe tam tak sengin kut an lo thlak sil nel nual tawh a, amaherawh chu hna tha tak erawh chu an lo la thawk lo a nih hmel a. Pu Duhama pawh khanin a sawi thin a, i vaibel chhe 20 a complete theih tura vai nuai 20 a complete theih tura nuai 80 chuang hman ngai tlat ang chi te. Khatiang ang kha a lo awm nel nual te pawh a ni awm bang e a tih te pawh kha rilruah chuan a rawn awm a ni. A chhan chu an thusawi tawh hrang hrang leh tia mi tlangkam titi atanga kan lo hriat atanga khatianga han ngaihtuah hei han correlate kual phei chuan maw. Ahh tuna Doctor Mathlana thusawi pawh kha ngaihtuahna chu ti thui khawp mai. Tin Vaibel chhe 22 kha a uih awm khawp mai kha mi kha Vaibel chhe 22 kha chuanin hma nasa taka sawn theihna tur ah thil tam tak kha a tih theih dawn a nih laia khatianga assurance an lo pe kha a pawi khawp mai tih kha hemi bik ah chuan ka rawn react ang a, video dang pawh a rawn react leh ang. Mipuite pawh khan in inngaihdan kha comment section ah khanin in rawn comment dawn nia aw.